katra na mit tui bung thum na ziak tu moi te a chiar tu zo te kol ni tuk chuan ei khama chuan thingphur tur chuan kan chuak le ta a kan latlei rol bok nen Christmas don nai ani boka chuti taka thahnem ngai na po kan nei san lo kot chua chuan pari nen sangpui te kan lo nga ka thingphur tur le lo lama chome ilo dap tur po an lo kal nual loma reilu tuklawa chuan sangpui te le rami mingi te pathum po chu lo thlengin muang changin kan kalve ta ngala kan pi pu oina khiang zo ruama bok chuan kan lut pheile a voin chu voi ni tal phurang tia kan ti bor bor lai chuan kan in nga na mun po chu kan thleng chu ani tareng mai kan in nga na muna chuan then tuai atum tan sa hi alo om rui mai le tu tenge kan in nga na chuan lo phur ve le kan thing hol lo kit le ngal ti in kan ang deuh bar hloma tlema pi dewa in ngat mayang uti in nimina pi pu kan oina pi a chuan kan pheya thingpo thatak tak atam mai keini mei chia tanana na chu hoizaw na chang le chunglam envel na chang hrelem heklowi thok le khata chunglam atang chuan an ron rak ta thut mai le kan phuna sa in kan train sa man hle mai than sang ate thian ho chu bulbor kunga hian an lo thu thup maya enge min ti thai ti pa chuan thingbung vel chuan kan tonga kan tlom an ti chula an omna tanga lo chukin pari chuan mi in ti thai aya thingmin fom puiru ati chuan mon puya chuan kan in nga na masalam chu kokin kan lo fom sak dai to cheu so vai kro u ati chuan oi nangma ni lo fomalo midang lo fome mokatia kan lo ngei khopa i kan soi zong te kha in lo hreve kang mo in ten om lutuk ti in kan hau fiam hal bor bora than sanga chuan kan hrei pui chula in lian moya pek pa chuan sang pui hrei chu ala boka moya va ek lokang tingal zatin an lo rel sa ani hrim pari mingile ramite hrei chu muan puya chul lo wale a sanga te chuan an la boka kei chu ka chuang kalau han ho mayange thanga chuan ti fiam pa chuan chul lo fa tuai ki chu acham pui chuan alo hloya moi thing exalo va pui ro utwang mam sang pui nen khan ati chuan sang pui nen chuan kan lai ang reng khop maya phei mai ro u inom dana tangin eng ma kan hailo pari chuan alo ti vela mon puya fa kung kit zo chuan min nam phei dot a kan thleng pheya eng han soina chi ni chuang heklo an thing e sa chu kan lo tunga kan ril ru chu alai tlang hlom hle mai chu ti ro le ro chuan kan in holo tlang ani ti ero tu tan ma hai chi ani lo thing an e zo chuan an pahni chuan an thuwa keini po chuan kan tung zo fel ngal boka sangpui nen chuan a hreng dewa thu in tuang mam lo phei te u than sang an ron ti chuan lai ang reng deuh chuan an bula chuan kan thu phei ta a tlemin than sang a chu lian moi ai chuan a zei deuh zoka azak lo thei deuh zok bok sangpui bula chuan chul lovana pe che em ati chuan sangpui chuan alu alo bu zawa keipo chu lian moi chuan mon pui na pe che em an ti ve zawa sangpui ti ang deuh chuan kalu bu ve ngawa than sanga chuan in chana o ti pa chuan sangpui nen chuan min mel dun zawa chu bak chu eng dang ma an soilo kan ngoi deuh lai tak chuan kan chak deuh loka nui deuh that thom hi alo chuaka kan han en chian nak chuan mon pui le chul lova hi thing phena an tlum zuka than sanga chuan mo la te pahni ti le leinoya vom chu arwala apia pari te ho lo nui bok kan travel teng tung loma pari em zong khalo keng ula lo phei te u than sanga chuan atia mon pui le chul lova te po nui vur lo chuakin than sanga chuan hei hi thon ula lo han horo u in lo kal le anga sotami so in phur le don nia keini ho hi moi te huana zong tra lo kan tuma min lo ngak ula zong tra kan pe ve ang cheu atia ke chu tu ma ka pe don lo bial nu po ka nei lo mon pui chuan a lo ti a sang pui te chuan an chum zota pi pu wainul nul pa in a sang a chuan ke chu pi pu a ka lo wayang ati chuan kan nui deuh hama kan phur chu thon ngalin kan in thon zo chuan mi an tran saka kongpa ngai thleng min choma keini chu hotlangin
อันนี้เขาพอจุเลียนมอยแต่หวนลำปันินอันกัลซุยงาลบกะหอนกงอาจวนสร้างปุยเนนจวนมีอันเฟียมลมาเชียนเตอูขยะมะสวยสูอาจะท่ากันยากติจวนอันอ้อยเราลุตุกจวนจุติจุขยะมะเจปังไงเราจูตีอินกันนุยวักวักะการลวะกดสัวโปกันเข่งตามายะไรเราเตดิงโจลจกินกันเละกันตุมวังจวนกันหดหลังตะโจกะม่วงลวะกันเละตัวระอินจะอินกันเปงดาร์จุยตาอินกันเข่งกันกดกันอูบุเผาจกจวนปารีรอนโจลชาวโรให้โคลบารากันเราชุ่มเจวันนี้อติจวนนี่ปารีเราชาวงาโรกันติเวงาละปารีปอจวนโอเลตีปะจวนกันอินจูกัลเปลจุยตาทิ้งปุยเตอินโคลบาราชุ่มกันไอโจจวนกันเละตัวจวนกันชัวกะกันอูอินกันทิ้งผุรเผาดาร์ปะนุยเดอุโรจุงเฮียนปารีตลังวาลินผุรปุยนิโมอติผุรปุยเรากติเมกลายจวนปารีอาเวบอกสีจวนโอ้ยกันอุจวลเอ็งตินไงเสียดอิรอนพูดเวมีอติตามายกันอินพวงจวนงาลเดอร์ไหมปาริติไงนัสเลเราจวนปะปะขัดินมินตันสักาอันติเลนุโนกันอุละจวนอาโอยลวินนุยเดอวร์จุงเฮียนคอยลำตูป้ามาอันนี้เลยลวังหลังวาลินพูดปุยเชียงลุตุกอติจวนปาริจวนนุยวร์จุงจวนตักกินกับเบียลป้าเตอันเนียเตอันติเลเวล่ากันอุจุกันกัลเลียมสันตากดชัวจวนสร้างปุยเตโปจูโลอมโตอินกันกัลเลียมจุยงาละกันอูมินโดยดานเวลจูปาริจวนโซยินเอ็งตินเงโมเชียเทเลอติจวนกันจีงฟิงเดวเบอร์มิงิจวนโอทิ้งตันนันนูมาขะเกยนี้กุดทักนันนูมานิฮอตเหลาจวนอันขัดเทียมเวกังกันอูพออินตังวาลินผุรปุยเจียงมินเตียลมอติเจ็ดจวนกันนุยอาร์ลมาจุดที่จูกันอูพออินอาร์เวกโดนันอิจูสร้างปุยจวนอารมณ์ตีจุดที่กันตีบอร์ไลจวนเลียนโมยปาผู้มัวกะหวนกัลหัวจุกันโตกทุดไหมอนุยวูเละงาละมันนี่เรามาจะน่ากะไลจวนกันเสียร์ทุ่มเละจงจ่าอินไอโดนมันทิ้งฟ้าขัดเชวมินรอนไปหอเวกังเจ้าอันที่จุยเจ็ดจงกันจักบ็อกซีนุยจะบ็อกซีจูอีตีปะจวนกันตลานเปลฟูมายอันนี้ผู้มัวกันนุยจะบ็อกซีจวนไข่อินกลวงกติไม่ยันอีกค่ะตีปะจวนอนุยฮุกจุดกันเลียมมาเดวจวนสร้างปุยตูเบอร์โมกันมนูตูร์จูอัลรอนติจุยเฮ้ยตีปะจวนมินโกรอนจุยกันนิลวันเนียตีเละตลานเชียดการวลจุยกัดเห็นแต่จวนนุยเค้กตัวระอินโมลุตุกแต่กันติเละทูลกันไว้นี่นักกันเละลำจุกันอินตลานต่ำเวลเนนเคียงเจ้ารวมเปงพอจุกันแข่งรังแหลไหมกันทิ้งฝมซาเขาจุกันเอกงาลโมละเลียนโมยแต่เหลาละแข่งเหลาเนนกันโจจวนปีผู้ไว้ปะจวนกันเค้กตัวระไรเดวเล็กนัวจวนเลียนโมยแต่พอจวนเหลาแข่งเวตาปีผู้ช่วยชุนซอมเจลินกันริไลเลยหุ่นเองหมดเส้นอวยกันอินเทนเวลนูจวนทันสร้างจวนอินทนรูหอตองอารมณ์ตีกันอินทนากันหอตะไลเลยอันนี้พออินทิ้งตัวจังเตอินันพุลมบกกดชัวกันเข็นจวนอินหัดินกันโจละจงจ่าเตจุเตลซาเวกินกันพูดเทวะจวนอันดาเสียทุ่มปุ่มงาเวลเทวเนนจวนอันดาลงมากับพูดจวนเสียทุ่มปุ่มสมเละจงจ่าตัมบิกเดวเตลจวนอันดาบีกะมีสวยสะจุยนมวนปุยบุลจวนเองเงเลียนโมยปาอินสิลกติจวนมวนปุยจวนโอกันสิลเหลาเต็นโลอพัลเทมโดนสินอินมิงกันสิเลยเนมนุละคนง่ายกันติมายันิคาอติทางตรงตำเลาเบอร์จวนมวนปุยขันโดตสิลเจวันิคาเกยโปปารินเนอินง่ายจงอังอินนี่ผู้มัวกบุลามีเอสอยปวงเวกเจวโมลุตุกอติเพยจวนมวนปุยจูมินกันโบโรนากันนุยอาจเวทเอาบกสีกันเงยเดวบกสีเนนทางละปาริกันเดมจุยตาบกกันนุยนัสเลอันนี้จงจ่าเละเสียทุ่มข้าอินพูรลังงำโดนามีทุ่มเดวบุลเฮียนทางจวนอารมณ์ตีอามากันอนุยปูดบกสีกันปวนริดกำจุพอรินจงจ่าเละเสียทุ่มจุกันฝุ่นโบเจ้าตาเวกลมามวนปุยจวนห้องริลจามโตจานะละจิรเวกอติจวนทางบกจวนกจิรไปโตโลเป็ดรมักสัตเสลพลังอารมณ์ติจวนกันนุยเคกเละตัวระกันนุยจาอะไรเดวตากะจวนกันโหดตา
mi pa ho po kho chunga kal ho vel chu an lo zak ve tho aniang an la toy khomuanga kan in kot chu thlengin parila din lai chuan thilfun ka phur chu thei ngilin ka phur chu ka kewa ser thum chu alum darta ka ser thum ti chul chung chuan umin ka char khoma kanu chuan engmo ti pa kongka alo dakin engma ti in ka lo changa zong tra le ser thum aron mungal nen pari in thing phur pui ka seta aron ti a kan thing phur nalama pumua ka telo huan nei anom si lawa kanin puang fai ta vek hi ani ber mai pari po nui ar chungin kom thlang lama chuan apeng thata a kei po chu zong tra le ser thum puana bok pom tran chungin in chung chu kaluta a kanu chuan nui deuh sang chung hian an huana in zuk kal ve nge an ron pe ve che u ati chuan kal ve nang min ron hon ke pani hi kalau ti wata an ve pe nem cheu ve tiang za thek hian mi an pek vek cheu atile sama kasalo aniang ti ariat noi velin thingpui ka ina in bol turin ka in buat sai tangala ka in bol zo chuan kanu in kha an tram khat lakla i peile zong tra khalo ziat la bu den tur ka handa lokange ti ina chuak ngala zong tra te ka zia zo chuan chachum te ka siam ngala rong chu bol chun zom zelin kanaw remate saju ko lai po an lo ho a saju somni zet hi an ron mana luang te chu ain ti thein man nem ain ti khop maya zan re te ei hunin cho te kan han ei dona zong tra te alo om noi vel box si nen alo tur omber kapala aizola akal lai ani box si kanaw rema chuan kanu hei khoye zong tra nge pate te min pe kem ni ati chuan nilove i umami honani kha kanu chuan ati a rema bok chuan umami hon a oni kanu bok chuan alo tile a kan mi ta ui hlitang a reman ati le chuan khoye mi nge i sengotami kanu na lo ti le chuan tukina zong tra lo tum ka hria lom ati tak zela chuan van rem ngoi mai ro ka lo ti hluka nia umami chu loi fu ngotang rema chuan alo la ti rama fiam thu ti tak deuh hian ben ka tum chuan atlan chia a kanaw te pahni le kanu chu an lo nui hoka zanria te kan ei kham chuan hlazir turin ka in siam lai chuan mami nula in ni ve don to a fim khur de win nungla tlangwal te hi pong nel lutuk lo turania khoi hmuna ma mi soika in omreng reng lo tur chu ba ga le khazir lai in la ni a mi ngaya in ti nulat viau po amoi lovania ti in kanu chuan min lo zilin min lo fuya pari lo thleng chowa hlazir tu chuan kan chuak ngala kan ina tanga hlavak lo kan thlen chuan pari bula chuan lian mo yan le kha min thon chu ka hrila pari chuan i chang do nem ati chuan ka salo ka ti a pari chuan a thalom changla ati chuan a mi ati mai aniang min du tak lawang ka ti le a pari bok chuan zanina ole ani pole ti kalau ti anga le kha chang let ri lovin angai sak chea adu tak che ani chuan nakina ila thonanga ani mailom tiarem arwat chuan ole ma se khoya ma soi chuak reng suang che katia reivak lova kan hlazir na muntur pukho mate in po chu kan thleng zuita a ama zana kan zirmu mal lawa wangin kan zir rei deuh hleka zandar som thleng don kan zira kan bana chuan pari chuan kashila alom mel khop mai atia voin khamoya pa kha aza thak kan ti thale a kan nui dun thabo boka reivak lova in mangtha in ka chung te po an lo mure thiap to a laltrin chu her eng davin ka in thlaka ka muzui ve ta ngala bung thum na lo zo vele tareng mai